thlir tu te chipele vekule ram huai kan ti te tharau sual kan ti te hi atak taka a omemo omloi pori sela kan chen pui mi hring te hi ram huaya te tharau sura te an chang thei view mai chutiang chu engtin nge ani thei kan ti chuan mi hring chung rila thatna le thatlo nom te hi hanin sual ve renga a thalo zok alo lan chu chang hian mi hring te chu ram huaya kan chang thei ta haloni ingai dan le ipom pui dan chu anilo mai thei ma se ram huai mu thei kan ti te hi mi hring haloni chok mai India ram chim lama Karnataka state a chuan thilrap thlak zet mai thlenga Diwali line in chung ko pakhata member pali te chu tha mang ve kan ni kumsa ni som ni pathum samul phathla ni som pahni ania Karnataka mi puite chuan Diwali chol chu an manga Diwali chu chol ropui tak ani wangin India ram puma mantrin nani jinglam dari le achan ve ve ania dan pa ngai te bokin nipo aron her chuk lea no pang pakhat kumsom pahniu pa asim chu an kota chuan football khelin ama chawin aloin om tlei ve mek chuti bola lo pet lai chuan azim chuan an in lama tang chuan thomak tak mai chu a hreta atira chuan ngai na hrelo hle ma se han ngai thanon chiang dewa an in chu nge tang chuan ma ang au tho maron chu ka ni ti azim chuan a hreta ti chu na rangin an in lama chuan atlan lut ve hal an in chunga athil mu chuan awa thong te lu lem mi pakhat mai tuam hian a pi le a unau nu te pahni le anu te chu halo bei meka an ni chu chemtein alo vit mol mol mai azim chu ma ang takin ading ngoi renga a khur zoi zoya enge ti tur ko a hreberlo chu tul that tu po chuan azim po chu azu ta chuang lowa chu thil rap thlak zet mai chuan Karnataka state pumpui mai chu reilo te a fan chuk ngal pu Mohammed ta chung koi hi zaru udupia cheng an nia an chung ko ho tu ber pa ber chu Nur Mohammed hi ne pa ber ani nangin an chung ko chuan din hun thazok an nei thei be sein rim takin na ha thok thrina chu wang chuan ha po sui theilowin ni tin zan tin mai Saudi Arabia chuan na ha thok thrina ni achung te kianga hun man chu du ve thin hle ma sela achung te mamo poisa tho chu du wangin Saudi Arabia chuan rim takin na ha thok thin an tu pui fanau ten be an to lai po hian ani chu chan thein na omlowa Saudi Arabia a umdai pu Mohammed afapa asat po chu apa ang maya thok rim mania asat po hi tuna hian Bengaluru na thokin na mek ani hian Indigo Airlines a ground staff angin na ha thoka in lama chuan pu Mohammed anupui Hasina te anu afanu asman le ainas te afapa asima te chu hanoma anu baka pu Mohammed anu po chuan aladam pui ve bokane Saudi Arabia dai na thowangin pu Mohammed po chu aron hokhat lea pu Mohammed anu chu hazira nin ani hian atu te chu alo enkol ani bermai azim chuan sikul an cholawangin ama in inti limnan bolalo pet reng thrina a u te pani afnan le ainas te po chu meche bright tak mai le mel tha tak mai an nia anni po chuan engamo tak nia an chung ko phuri chu chok jang khai handu ve le train chutiang turatan chuan rim takin na an thoka Bangalore PG paying guest house an pani chuan an om train chutan online chuan afnan chuan bachelor degree chu hazowa ainas point air hostess training chu halo zo ve bok an chung ko chuan rim taka na han thowangin an malam hun po aeng view mai ma se Diwali ni November ni som pani chuan an chung ko chuan chiat na rap thlak tak kan tong ta sia Diwali ani awangin afnan le ainas te chuan chol lain in lam chu haron panve an chung ko member zinga mi pa te pani ero chuan an na chu an chol san ve thelo wangin chol po an la ve du lova Diwali chu Hindu ho kut puyania musulman an ni wangin an ta chu na poimo te chiam lo chu mi ni chuan mi pa puitling pani te tel lo chuan in lama naupang le me chia te chu anom ti na ni ti chuan jinglam dari le chan ve a chuan nuber Hasina chuan chauka eile in tur chu alo siama aboi khermai chuti lain nuber
pi hazira ero chu khuma chuan lo truin alo ha chol ve meka chuti lion afnan le ainas tero chu cholmang ti taka an thot lai view mai azim ero pona khan alo in fiam kan ti to kha nulate po an tho tak nuwa chuan anu te chu puin in chung lama chuan an buai ang reng view to a zilam dar ko velani chuan azim chuan kota football lo peta mi pakhat hian man mu ang reng fein aron kalpel thuak mai ti chuan in chunga chuan alut ngala chupa chuan ti sat buang hain a mai chu atuam tlat mai azim chuan muma sela enga te vak angai lo wangin football chu a pet san le maya in chunga lu vele mai tuama chuan aina si chu habia arelo te a eng khosoi set lovin a chemteken chuan a vit ta pop mai aina si auria chuan hasina le afnan te po aron tlan ngala chupa chu aron beilet line chupa chuan ami patha mangin meche pahni te chu a chemteken nen chuan alo that vele ta ne chupa chuan thinrim emin hasina le afnan te aina te chu a vit mol maya in chung chu mang au rolin na khat zota an au thom shein kumsom pahniau pa hazima chu in chunga chuna ron tlan lut vea ma se mai tu ma chuan naupang po azu alo ani po chu alo vitlum vele tane chumin nuwa chuan pitar po chu zu alovin pi hazira chu awapan phelea pi hazira po chu liam tuar chungin bathroom a chuan awang lut thei shram pi hazira chuan bathroom alu vele kongkhar chu akal ngala ma se mai tu ma chuan athi tho a ringe ni yang ati boi zui talo ti chuan mai tu ma chu sitting room lama chuan lut phelein ami tha tak te chu a han en thuak thuka ti chuan chulai tang chuan atlan bo zui ta ne getaron pel lai chuan an then om nu pakhat chuan ani chu lo muwa mai tu ma chuan chu nu chu engma soilo turin awau zui ma se chu nu chu vau zam chi ani lo police te ha ko hala chuin thana chu minute sompanga chung lekin athleng zo vek mai 2 minute sompanga chung lek chuan bu mohammed ate chung komembar pali chuan nun na han chan mana chung kolhim thei tak chu ti chiat ani tani rong tak maya bu mohammed ate chung kwa ron that vak mai tu chu tunge mo ani phiang sen le bu mohammed ate chung kwa chu engtizia ho em mai nge ani yang a case kan chui chun zom main khongai takin hype kha milong me sakwela products te po kha idu chuani enanga i leidu zong te aom chuan chemical tlang khan lo le ta che tin chu ba ka like le subscribe kha ilati lo ni chuan thengin lo lok la are lo te a tul thana huna chuan police te haron thleng zui ngala police ten in chunga anron lu vele chuan in chung chu athang hal huam mai ti an hre thei anthil mu te chu thisuk nei tan chuan mu nuam lo tak mai le ni khor khilowa hale top na tham mania in chunga chuan thisen chu alo tling pum maya mu awa han shom tak em bangle silinga te chuan thisen chu apert ni nuai mai ne chuata chuan nun na nei to lo ti hriat takin ruang pali chu alet reng maya an taksa chuan hliam na huma tam tak a oma an mit an men kur dana an thi to ti po a chiang em bokani ti chuan police te chuan in kiltin mai chu han check kuala in chunga chuan ladam te anom da lo mo ti in na han wa kuala bathroom chu a chung lama ain kalani ti an hriatin bathroom om chu kongkhar ron hong turin an au vak vaka police an ni thule lau om to lo thu han hril boka ma se haroin hong mai lo chutia kongkhar an chum burbura lau thonom om lo thu han soitak vak awang chuan kongkhar po chu aroin hong ve tangengea achunga chuan kumsom saria upa pi hazirai chu a om bathroom chunga tang chuan kumsom saria upa pi hazirai chu lau thong zetin naron chuka ani po chu nasataka hliam nin a chaw kher mai adin po adingil hlei thei lova ni khuwa a hre chang ani bermai atrong po atrong hlei thei lova ti chuan arangin police te chuan damdoi lam an pan puita ne ti chuan ruang pali te chu postmortem turin damdoin lama thon ngalan nia ti chuan chung lai crime scene chu police te chuan tlo po theilowin an siam zuita forensic expert te po chu in enfia tur chuan ko an nia
in chung le pon lama chuan nasatakin na han thok ngal tul thatu chu tunge ni yang te in police te chuan man la ngal zung zunga in chung te chu han chekin kongkhar te po an check chianga ma se in chunga chuan ti luina lu tum nai mo kongkhar ti chiate mo reng reng awm lowa chu wang chuan tul thatu pa chu in chunga zalen takin alu the ani ti a hriat mai chu mai baka in chunga tang chuan eng thil ma abolo ti an hreboka chu mi suala chuan an ni chu suam tum nai mo anei lowa vatha ngor ngor chu ha tum ni na lang ti chuan an thenom te chu thu zot fe in police ron betu po chu thu zo fi ani ta tul thatu pa mutu mai chia chu police te chuan tul thatu pa lan dan le a pian mang alan dan o mang te chu han zota chunu chuan tul thatu pa chu pasang tak mai ni in a mai tuam tlat ni na soya beka bok ti soima sela thu tam soitur anei big lo a mu voi ringot khani si thil pakhat ero chu a soile rama mi palubuk tak ero ani lo ti soi a mule a hriat ang chu police te chu a hrial veka a thu soidan kal manga tang chuan police te chuan chunglai chevel chu an zong tran taringot maya an chevela chuan CCTV camera a omle omlo te handap velin vandui thla takin chunglai venga mi te chuan CCTV hanlo warlo hle mai chu mai baka pu Mohammed te chung kwa hi helai muna hian thaliam ta mai khan anon luta an thenom khoveng te point an ni chu an la mel hriat lutuk lova an chu kwa chu eng ange an ni po an lo la khrachiang lutuk lo ti chuan ni som pasari samul phathla kumsang ni som ni pathuma chuan Nur Mohammed ale afapa asap te po chuan in lam chu hanron panta ma se an ma ni lo muk tu tur an chung ko member te chu an lo boral vek to si an chung ko member te chu muslim dananga vuiliam mania police te point an na chu thok ngalin CCTV an hu theyang ang te chu anen kuala chulai chevela na thok thin tele dor ngak tu te petrol pama thok tele bus te na thok te chu zonan zot na sa hlea tul thatu om ang thei tur te chu an dap kul hle bok chutianga mi puite zona han zo kul tak chiama chuan auto driver pakhat chu han watong fu talhlawa an khopi loka santa kata khuwa chuan an vakal fu chulai atang chuan auto driver pakhat chu tul thatu pa chuan lo mangin pu Mohammed ate in kha halo pan pui alo nia chu auto driver chu sayam ni jar ani police ten sayam chu an biak ta ka chuan ani po chuan mi pakhat chu chulai muna chuan avada angei thu hazep talowa ma se akal sanero chu ani chuan a hre ha ulo chumin nu darkar kharle a chan ve vela chuan santa kata chuan aron let le mai nge nge ti in police te chu hrel ma se auto pu chuan khoya nge chu pa chu akal tak zel a hriat lo thu a soi thunga ti chuan police te chuan auto stand vela CCTV camera te chu an check le than ta re nakina chuan an min rin hlel tak mai na kong akan lai chu an muta ma se a pia loga chuan an hu chu an hlo le thlat mai chuan mirin hlel pa chu tunge ani an hrechi abok silowa ti chuan investigation how tak zet chu an kalpui chun zom le ta police depo an lua hain ti dan tu ran hrelo hle police depo chon lu hai khop maya khaina khan ti luina luna humha eng maum lova tual thot tu pa chu ol sam te in chunga lu ti hriat mai chu wang chuan police te chuan chu pa chu an chung ko mel hriat ani nge an ringa chumi hrechiang tur chuan pu Mohammed te chung kwa call list te chu han ena an call history chu an chui tranta an call history chu uluk taka chuin number zong zong chu an call back veka chung an biak te chu zo na mumal takin an zot veka ma se number pakhatero chu an betlang thei tlat lo mai chu number atang chuan ainas chuan call adong nem em maya ma se chu phone number chu police ten an han biak chuan ain switch off tlat box si chu wang chuan chu number nei tu pa chu tul that tu ni nge in an ring ta ti chuan chu number chu an chui ta chu phone number nei tu pa chu kumsom lia upa ni in a ming chu Pravin ni in sanglia cheng ani sangli chu Maharashtra state hum chungawi ania police depo chuan ain chu an pan ngala ma se Halloween kal thiap mai ti chuan an thenom te chu
Pravina chung chang chu han zota chu tianga an chuina tang chuan thilpoimo tak tak chu an hre chuk chhota ni Pravin chuan nopui nei to in fa pani anei to a chu baka Air India athok bok soitongin ainas chu air hostess ni in Air India athok ti kan soito kha ti chuan anni pani hi company khata an thok dun ti na ni police te chuan Air India office lam chu vapanin zona han va zota chuta chuan an thopui te ka trangin Pravin le ainas te chuan a main in ti thiam lo na an nei ti chu han hre chuk ta chu mai baka ni engmo zat kalta tang khan Pravin chu na aron kal lo ti an hre an thu hriat awang chuan police te chuan Pravin chu an ring hlel zul hle mai ti chuan Pravin a chu man tumin an zong tran ta a phone po chu chui rengin a en suison hun chu an ngak ran mai an hriat dan chuan November ni som pali kha chuan a phone po alain suison ni an hria a signal chu han chui zelin Belgaum district a Karnataka ani chu a khosa ni an hreta ni alai chin te in Kudachia chuan a khosa ni an hria police te po arangin an kal ngala ama chun vaman ngal an man tir chuan Pravin chuan a phana sa hle maya ma se police te chuan ama hlin theina tur finfiana tam tak an nei ta ka wang le zona an zo sek sek awangin Pravin po chuan tran ngai na reng a retalo a topa chuan a in puang tangenge a in puan na chuan Karnataka state pumpui mai chu a ngor hing le le Pravin chu Air India Express a kumriat zet mai a thok to a nupui fanau nei to in pon lam landana tang chuan papa ngai le patha tak mai ni na langa ma se hani na dik taka chuan minun rong zet mai ne anupui chu khoya ama achu a phal sak ngai lowa midang te ne na an chu du ne mo midang te a biak po a phal ngai lo bazar tura ama maya achu po chu a phal sak lowa lo thei lowa achu ve chang poin Pravin chuan a ring hlel zel mai ne in lama thil ho te ati sual poin a pasal chuan a vachiam mai thina in chunga chuan Pravin chu minun rong le misual torot tak mai ani ma se pon lama ve thung chuan mi te mit muwa chuan mi thaber niom zia zang in alanga Pravin chuan Air India Express a chuan kumengwa zat alo tho to nuwa ainas po chu air hostess angin aron lut ve a Pravin chuan ainas chu a mel thra ti in adu hle ainasin tranpui angai nia hre chuan a tranpui ngal zung zung thina an deuti chung chang emo an mi mal na emo po ni sela ainasi chu Pravin chuan pui ram atum train a chan po angai zon wang mai chu nia nupui nei to ma ni sela ainasi chu a mangai bur maya nei nge chu hatumani Pravinan ainasi a tranpui nuwa chuan chutianga Pravinan ainasi a tranpuya an nai tak view wang chuan afnan ne na an khosak nain po chu aron hrele ta zela chutiang chuan thlasaria tra thlaria zet mai chu Pravin le ainas chuan na chu han thok dun ta ne mase ainas chuan thianang bakin Pravin chu ain lova a senior ani wangin a za ve le ringot an thopui dangte a en danang bakin ainas chuan Pravin chu ain ngai lo mase Pravin chuan ainas du lo ang zonga om a ching tario maya Pravin chuan ainasin midangte a biak chuan a thik zela ainasin mi pa a han biak chang te chuan a lo lung ni lo vele ringot sel train chutianga Pravinan a ta ni om zia zanga a chei bol ta ka chuan ainasi po chuan nuam lo hati ta hle maya ti chuan ainas chuan Pravina chu biak to lo atum ta a biak chang point a chang du ngai lo a phone number te po chu a block mi mai chutianga hati chuan Pravina chuan ani chu aron base to lo a ringani Pravina chuan ariru te po a thlak thei ve a base a ma se chu a thilti chuan anun na chu din munder thonga asiamta Pravin point aina si khosazia chu a hailowa a phone number te po chu a block ani ti chu a hretchuk chovezel misual le dorot lutuk tak mai Pravina thin chuan atur talova a in thunun zo talowani Pravin chuan aina si chu a hmangai ni nain ria ma se a hmangai na emo ati chu a huat nai na in thlak thleng ta ti chuan phubalak chu hadu ta ne ti chuan Pravin chuan
aina si te chung ko chu udupia an chenga ni ti a hreta chu mai baka Diwali holiday lai chuan ani po chu a ina o mang ti chu a hrechiang a phone number te chu a block vek si awangin Pravin chuan aina si te omna dik tak chu chui chu atumta ti chuan aina si chuan Snapchat amang thrin ani ti kha a hrechuak jok mai ti chuan a profile te chu a check sakta chuta chuan aina chuan van dui thlak takin a location chu mitin mu thei turin alo da si ti chuan Snapchat mang chuan Pravin chuan aina si te omna an in le lo address te chu a hrechuak thei ta ne ti chuan aina si laka phubala turin ruhman na hasiam ta ni som pa nei samhul pha thla chuan Pravin chuan an in chu chu sanin a ruhman na chu ha kalpui tran ta tu main an hriat lo turin aina si in chu a thleng ta ni na in ngaya an choka chemte pakhat chu kengin in thla tur thom no po a keng lok thlap mai ti chuan a kar mangin aina si te in chu a pan phota Queens Road a tolbut bula chuan a kar chu a pak te chutarang chuan two wheeler taxi mangin auto rickshaw stand chu ha wathleng ta stand atang chuan semakha a mang ta a aina si te in kha a pan ta lo ni aina si te veng a wathlen chuan toy khomong lovin Pravina chu in chunga chuan atlan lut ngal thuaka azima kha apel phei thuak mai in chunga alu vele chuan aina si chu a pan ngala engwain nge a phone number te chu a block ti zot zui ma se aina sin a chan man ma chuan Pravin chuan ani chu a vit tangal pop maya ti chuan reilo te ya Pravin chuan hasina kumsomli paru ko upate afnan kumsomni pathuma upale ainas kumsomni pakhata upa baka anmi panau pangber azim kumsom pahni upa te chu a that tawek maine ti chuan in chunga tang chuan tlan chu ngalin bike mangin akarom nalama khan atlan chuk le ta akara thlen vele chuan athom no te chu athlak ngal zung mai athom no athlak chan po midangina an hriat lo na turin ati ani chumi nuwa chuan manmo theyang berin Pravin chu in lampani na ho ngala chemte chu silfai thuak thuakin chauka da jinghal ti chuan anupui fanau ten hena chuan Diwali chol mang turin anjin chu angai te hrila azin pui tanghal dai maine apate te in Belgama chuan an ni chu hruaya chulai mun an thlen vele chuan a phone chu a switch off zui ma se police te chuan a switch on hun chu an lo ngak ran sia ti chuan ni som palia chuan ani chuan a phone chu a han on ta zewa a phone on na tang chuan police te chuan a location chu han chui chuak thei ta ne Pravina chu an man taka chuan lau thong le thabarin a in puang ta an ina tang chuan police te chuan tual thana ta na a man chemte te po chu an wa mu chuk ta vek bok chemte baka tuala tha laia a hak thom no thisen lakai te le a mai tum na te po chu an mu chuk ta boka police te po chuan tuna chuan finfiana mumal tak an nei ta chutia police te na an man tak nuwa chuan Pravina chu zellama da le ri ren ron ania amero chu a khesi tun thlengin chinfel alani lo nge ni internet lama po mu zui tur awm ri lova eng tianga nain nge an hrem ti po kan hre thei ri lo a top thlengai lo ngai thlak so wangin kaloma khongai takin like le hype kha min thei ngil sak lo la product te po kha i leidu chuan lo lei ve ta che a top thlengai lo thlir zo wain kalome